Thessalonika khuamite hnena tirhkoh Paula lehkha thawn bung li chang 15 atanga 18 thleng hian tichuan kan thupui innghahna hi Mathaia bung 14 chang 27 kha a ni a. Chang 24 atang khan 27 thlengin kan ngaithla chhunzawm bawk ang a. Tichuan, Upa Lawmsanga tawngtai turin sawm ka duh a. Hei, kan Synod Revival Speaker Senior zingah tunah awm mek a. Tin, a ni lo pawh ngaimawh awm tak tak in awm a, kan thawhpuite ho rei tak min lo ho tawh thin. Hei kan senior speaker kan lam seng lo cheu a, i upa TBC Rotluanga te pawh min rawn ho thei ni zan atangin thlamuan thlak hle a, midang te pawh in hmel te kan hmu neuh neuh cheu a, i thlamuan thlak tak zet a ni. Pathian malsawmna in dawng hle a, Synod Revival Speaker huang chhungah lo pawh i thusawi awm tak tak hi in kawl theuh mai heng hi malsawmna a ni. Le Pathian thu kan ngaithla anga Upa Lawmsanga Synod Revival Speaker tawngtai turin kan sawm dawn a ni. Thessalonika khuamite hnena tirhkoh Paula lehkha thawn pakhatna bung li chang 15 atangin 18 thlengin, Hei hi Lalpa thu in in hnenah ka sawi a ni. Keini Lalpa lo kal thlenga nunga lo la awm renga te hian muhil tawh te chu kan lehkhalh tawp lovang tih hi. Lalpa ngei chu au thawm nen, vantirhkoh chung nung ber aw nen, Pathian tawtawrawt ri nen, van atangin a lo chhuk dawn si a. Tin, Krista a thi tawh te chu an tho hmasa ang a, chumi hnuah chuan keini nunga lo la awm renga te hi boruakah Lalpa hmuak turin anmahni rualin chhum zingah te khian lak chhovin kan awm ang. Chutichuan kumkhuain Lalpa hnenah kan awm tawh ang. Chuvangin heng thu hian inthlamuan tawn rawh u. Tichuan, Chanchin Tha Mathaia ziakah khan tuna kan thupui bung 14 chang 24 tang khan hnih sarih thlengin Ngaihthlak chhunzawm ang u. Lawng erawh chu dil lai takah a awm tawh a, thli in a ni lo zawnga a nem avangin tui phone in a vawrh a vawrh ta a. Tin khawfing a chah dawn laiin dil chungah ke a kalin an hnen lam a rawn pan a. Tin zirtir te chuan amah chu dil chunga dil chunga ke a a kal an han hmuh chuan hmuithla A nih saw, tiin an thla phang a, hlauin an au ta vak mai a. Nimahsela Isua'n anmahni a be ta nghal a, Thlamuang takin awm rawh u, keimah ka ni alawm, hlau suh u, a ti a. A thu thianghlim a tharin Lalpan mal min sawmsak rawh se. Amen. Upa Lawmsanga lo sawm ilangin. I tawngtai ang u. Lalpa kan Pathian min hmangaihtu, vawiin chawhnu lamah i kohhran ho tan nangmah biakna hun tha tak mai min pe leh ta a, lawmthu kan hrilh a che. Vawiinniah hian Lalpa kan Pathian a tharin nang chu kan hnenah rawn inpuang leh la. Kan Speaker kaltlang hian kan mamawh chawiin nangin min chawm leh ang che. Hlau tur dik tak hlau thei tur te, hlau loh tur hlau lo thei tur te, nangmah zarah thlamuang taka i rawngbâwl thei tur tein Lalpa i kohhran ho hnenah hian kan hnenah Lalpa vawiinniah hian a tharin thu sawi leh ang che. Hmanlai atanga vawiinni thlengin i mite an mamawh chawiin i chawm thin a ni. Vawiinniah pawh hian Zoramai Kohhran hote kan mamawh chawiin min chawm leh dawn a ni tih kan hria, lawmthu kan hrilh a che. Kan Speaker nangin din hliah la, thlarauin awmpui la. Lalpa amah kaltlangin i duhzawng apiang a tharin min rawn hriattir leh ang che. I mite kan inkhawm hi bul atangin tawp thlengin min hruai ang che. Hengte kan Lalpa Isua hmingin kan dil a che. Amen. Kan thupui chu hlau suh ti nia vawiin chhun atan hian engvangin nge kan hlauh lo ang? Bible in enge sawi ti hi a ni. Bible in enge sawi? Lal Isua lo kal leh dawn a thlamuang takin awm phawt mai ro. Heng thute hian lo in hnem ro. Heng thute hian lo in thlamuan ro. Vawiin chhunah hian Bible in thlamuanna tur dik tak a sawi enge? Chu chu sawi ka duh a. Lunglen veng veng ka duh a ni. Kan zavai hian van ngai hian kan lung hi a leng khat em a. Lal Isua lo kal lena thu te in sawi thaih hi kan ang thei lutuk a. Paula chuan in thlamuanna thu a sawi a ni tah hian. Kan mi hmasa te kha chuan chhum kal an hmuh te hian an lung a leng a. A, khawvelah hian hlauh hi an neih vak hi ka ring lo khawp a, a chhan chu a, hla te hian en teh u, Romei a lo zam leh van an ngai, han thlir teh u Romei zam karah khian an lenna Zion tlangah khian an han ti ta thin a nia, keini chu van ngaih hi kan nei khat khawp a, leiah hian awm hmun nghet khuar kan tum a maw ni? Hlimna tur leh nghehna tur kan zawng a, kan inpawng nek zo ta emaw tih tur a ni. Vawiin tlaiah hian kan thupui tur hetia sawi kan duhna chhan chu thim tuna mi ina an hlauh chu sawi loh. Pawlan hetih hun laia a ziak hun laia thim hi hei aia thim hi khawvelah hian a awm thei lo reng reng. Khawvel chhiat nasa tliah ni lo thim a lo thleng a. Ringtute ngawr ngawr zuk bitumna thim a lo thleng a. Rom sorkarin an ti duh dah tak tak mai chu tel soah ten thlak a, khandai ten an sat hlum a, an lu ten tan a, chu chauh a ni lo. Ramsa kawlh ten pawh sawm tir a, savunui ten an tuam a, e a rapthlak zia chu maw pakhat phei chu ka sawi zawng pawn a ka ha ṭim thei deuh. Rapthlak lutuk a. Nero khan olive hriak a ta ta ringtu ho kha laltuala meichher atan an chhi eng a, chumi al engah chuan an intihlim thin a nih chu. An rapthlak zia chu. Ta chuan a lawm tluk sanna te lo thleng a, Kohhran tiak tir te kha an hlau, an thla bar a, an hlau ngawih ngawih. Rin thu thim lo thleng tur lam ni lovin an hmuh mek rap awm lutuk kha. Chuti mai mai a mi rin thu an buaipui ve lo. Thim mek, harsatna rapthlak tak lo thleng mek ah khan khawiah nge kan chhandamtu chu, kan rin Lalpa chu khawnge awm? Enge kan rin hian awmzia nei? Thihna mai maw an ti a ni. Paula lah tanin a tang daih bawk si. Ring thar ten mang anga Paula'n lehkha thawn an ziak ta le. Thlamuanna dang reng reng a kawh hmuh lo. Chu lam chu lo um deuh ro u, chuti zawng chuan lo bei ro u, chuti zawng chuan hma lo la ro u, a ti lo reng reng a, a sawi chhun chu. Lal Isua lo kal leh dawn a, chawme thu avang chuan lo thlamuang ro. Uanau to hei thlamuanna dik tak chu a ni. Thlamuanna dang lo zawng suh. Lal Isua lo kal leh dawn a, chu mi avang chuan thlamuang takin lo awm rawh. Chu chu tun tum atan hian hlau suh. Engvangin maw? Amah nge lo kal leh dawn a, thlamuang takin i awm ang u. Innemna tur dang, thlamuanpui dang zawng lovin chu ngawt chu i lo hre reng ang u tih hi a ni. Ka sawi duh chu ni. He lampang hian ringtute min nge ni min tiharh thar leh se ka duh ngawih ngawih a ni. Tin sakawl chungchang sawi ka duh bawk a. Kan hlau em a sakawlh hi. Lal Isuan enge sawi tih zel hi en tur a nia. Bible hi kan en chuan Lal Isuan enge sawi hlau tur pakhat chiah a sawi a. Chu chu Luka bung 12 chang nga tanga kan chhiar chuan Lal Isuan enge hlau tur dik tak ka hrilh ang cheu. Taksa tilum thei, thih hnua thlarau engtin mah min khawih thei lo chu hlau suh u, a ti ta a. A awmzia chu, he taksa tilum thei hi engmah hlau suh, lo eng to vak suh, khawvelah hian kan dam hlen dawn lo va, he taksa thih thu ngawr ngawr avang hian lo buai suh. A ti a, malaria vang pawn kan thi thei a, patur pawh kan ngam lo mihring hian kan ho khawp tih tak takah chuan kan sek viau emaw kan tih lai hian mahnia January khan nau kan nei ve a, Pathianin fanu min pe a, khutah Durtlang Hospital ah khuan zan rehah hian tap hawm hawm hi ka hria a, khawk rum rum khawpin Puitling an ṭap a, eng a ti nge ka ti a. Tlangval kum 31 mi chu a thi thut mai a, nga ti nge ka va ti a, ka va ngaihven a. Rannung seh an ti chu mawle. Khawvel hi a chakna te chawpin a boral mek a, khawvel hi tha tial tial chi ni lova, thimthuan hi sawi sawi lo pawh hian khawvel hi chuan chhiat lam a pan a, hmanah khan maw rannung seh te hi an thihpui ngai a mi? Heng rannung te hi khawnge maw an lo bih ruk le? Engatinge thiamna te i sang tial tial a, doctor ten tha tial tial a, khawl a ropui tial tial a, kan thihna a ho tial tial. A mak a nia aw mahnia news ka chhiar ah chuan nausen pakhat thlang a mi nu pum chhunga thlanga lek a awmin a hnungzangah bawk an hmu a, Chhul atangin an phawrh a, an zai a, an zai zo an thun leh. An thiam em? USA atang khuan South Korea ah zin miah lovin USA atang khuan khawlin South Korea dam lo an han zai. Chung te chuan nia news. Michael Scofield te khian Chiang Kai Miao Ian te khi ral lehlam atangin an zai thei. Khawvel hi him viau awm a si. Khawl te hian en ila thlamuanna awm awm tak a ni a si. Doctor an thiam tial tial bawk si. A sawi sen a ni lo khawvel hi a mak lutuk. Kum 30 vel liam ta keini pian kum bawr vel te kha chuan maw malaria an han ti rem duak a hrik an han malaria thahna te TB damdawi te damdawi an hmuh chhuah ngai lo an hmu chhuak zut zut mai chu khawvel hriselna buatsaih tu pawl hian kum 30 a lo liam meuh chuan khawvela natna zawng zawng hi kan um bo thei ang an ti ni awm e. Mahse kum 30 a lo liam a, kum sang bi thar te lo awm a, khawvel thiamna a sang tial tial a, khawl a ropui tial tial a, kan thihna a ho tial tial a, pa kan nei sual mai mai pawn patling sek tak hi kan luak bawr bawr a, tlaivar a kan luak chuan eng anga chak pawh hi kan lo tlin mang der lo mai. Lal Isuan chung zawng zawng chu sawi ta a, taksa tihlum thei hi hlau su. Thi nu an khawih theih tawh lo cheu chuan engmah hlauhawm a awm lo. A hlauhawm ber zawk a chu taksa tihlum hnuah pawh thlarau hremhmun a paih theitu chu chauh chu hlau rawh u, a ti a. Lal Isua hi kan hmangaih thei ngang lo a nih pawn, Pathian hi kan hmangaih thei ngang lo a nih pawn, Gehenna min paih a hlauhawm lutuk avang tal hian hlauh tur a ti a niang Isua hian a sawi uar asin. A ni, amah mawlh chu hlau rawh u. Ka sawi duh chu maw Lal Isua hian sakawlh hlau turin khawvelah hian min dah lo va, sakawlh hlauhawm thu vawi khat mah sawi lo va, a sawi chu Pathian chauh hlau ro aman hrem hmunah a paih thei cheu a. Setana hian hrem hmunah min paih thei lo va, keini chu Setana hi maw hrem hmuna min hruai tur kan ti tlat a. Hei Pathian alawm! Hremhmuna min paih thei awm chhun chu sakawlh hian hremhmunah min paih thei lo va, Pathian kut ata hi sakawlhin min la chhuak thei lo va, Setanan min la chhuak thei lo bawk a, hlau suh a ti alawm, hlau suh ti na na na. Kei chu kan hriat dan hi dik lo. Sakawlh hian a rukin min lo chhinchhiah theiin kan hre tlat a, aw nautu sakawlhin a lo chhinchhiah ngawt na tur che awm lo. Pathian kut ata hi i duh lo chung Setanan a rawn ruk theih dan che maw? Pathian kut ata hi i duh lo chung chung Setanan a rawn chhinchhiah theih che ring suh, Pathian a chak zawk. Chu chu a sawi a sawi alawm. Engemaw kan va tia chhiarpui te UID te kan va tia vanga Setanan min lo chhinchhiah kalh tur hian kan han ngai ti tlat. Bible hi chhiar ta che u. Buaithlak lutuk a. Hei tah hian enge sawi kan en ange aw. Ka rawn la chhuak alawm ho te thil ho te ka rawn la chhuak. Mathaia bung 12 chang 30 pasarihah i thu chuan eh i thu chuan thiam a chantir ang che a, i thu vek chuan thiam loh a chantir ang che. A awmzia chu i thu thuin Pathian hi I thu ngeia i phat a nih loh chuan i duh thu ni loa i phat lo chung Setanan a lo chhinchhiah che maw, Sakawlin a lo chhinchhiah emaw a awm thei lo. I duh vanga i phat a nih loh chuan i phat lo chung Setanan a ru dawn lo che tihna alawm. I thu thuin ti mawlh mawlh a. Kan duh lo chung Sakawlh hi chibai buk dan a awm lo. Kan duh vangin chibai kan buk. Ei ei a awmzia chu tan a rawn sawi ta. I thu i thu chuan thiam a chantir ang che tih chu hetia sawmna siama din hut lam kha ka ti chuang lo a. Thlemna kan tawhin duh kan thlang thei. Kan ngaihzawng te bula kan awmin sex hmanna chance a lo awm a, duh kan thlang thei. Kan duh vanga kan tluk a awm a. Chutiang te nih chuan Pathian hian hremhmunah min paih dawn a. Chutiang pawh kan duh lo a, Pathian kan phat duh lo tlat. Sakawlhin a min rawn tih dan a awm lo. Enge nge sakawlh hi a hlauh? Tin maw hei lo chhiar ro kan chhiar ange in awi loh takin i thupuan piah lamah hian sakawlh hlauhawm zia hi a awm a nih chuan ka hre lo thupuan thleng hi chuan a awm lo. Thupuan bung 13 chang riat, Tichuan lei a awm zawng zawng, leilung pian tir ata talh tawh beram no, nunna bu a hming ziak loh apiang chuan Pathian chibai bukin an buk ang. Nunna bu a hming ziak te tan a hlauhawm ve lo. Nunna bu a hming ziak lo te chauh tan a hlauhawm. Tin, a sawi dan chuan sakawlh hi a lo chhuak a nih chuan Pathian anga chibai buk a ngai. A chhan chu amah khan Pathian ah a inchhal dawn avangin Pathian dang biak a phal dawn lo va. Pathian chibai bukin an buk dawn tih chu engkim mai Pathian hnenah kan thlen a, min awmpui rawh, min veng rawh, chutiang a tiangin ka fate natna ti dam rawh kan tia Pathian kan biak thin ang hian biak a ngai dawn a, UID hi sakawlh ni se, UID vawiin tlaiah min awmpui rawh i ti a ngai dawn. Pathian nangin chibai buk anga. Pathian dang nei amah khan a phal dawn lo, thah vek thu a chhuah dawn. Hei kan chhiar ange, tin sakawlh lim chu a tawng theihna tur leh sakawlh lim chibai buk lo apiang tihhlum tir a tihhlum tir theih bawkna turin sakawlh lim hnenah chuan thawkna pek phal a ni. Kha sakawlh kha chibai an rawn buk theihna tur leh chibai buk duh lo apiangte tihhlum tir vek theihna nunna a rawn nei dawn a nih chu. Thawkna tih chu amah khan power a rawn insiam ang a, amah Pathian anga be lo apiang tihhlum vek thu a chhuah ang a, hei hetah hian i rawn han ti tawng erawh ka chhiar vek hman lo e, a thui lutuk a ka chhiar chhuah chuanin kan rei lutuk ang. Sakawr chibai buk lo apiang khandaih a sa hlum vek thu a chhuah dawn. UID hi sakawlh ni sia chu UID ti lo chu sa hlum vek tur an ti dawn. A sawi vek alawm tah hian enga tinge kan hlau tlat tih hi a ni. Heng zawng zawng hi amah ngeiin Lal Isua ngeiin lo hlau suh u a ti mawlh mawlh a. Bible hi en vek rawh Lal Isua'n sakawlh a hlauhawm thu hi khawiah mah a awm lo. Pathian khawngaihna zarah Bible hi ka kawm ngei ve lutuk. A awm lo a ni tawp mai ni. Tin, sakawlh hi ka sawi leh duh chu Paula'n Sakawlh a sawi ti tiau tu tenawm Isua lo kal hma lo lang tur a sawi hi Rom sorkar ni tih chiang taka inziah lanna a awm a. Chu chu hei kan chhiar mang e aw. Ngaw rawh i hei he lai mi kha a nia. Nichina ka rawn chhiarah khan Thesalonika khan a awm a, kan chhiar nawn leh lawk ang e. Thesalonika thawn khatah khan hei ti hian a ti a, Keini, keini Lalpa lo kal thleng a nung a lo la awm reng a te hi, a ti a ni. Keini Lalpa lo kal thleng a nung a lo la awm reng a te hian muhil te chu kan lehkhalh tawp lo ang a ti awmzia chu. Isua lo kal kha Paula'n nungdamin hmuh a inring a, nungdamin Isua lo kal kha lo nghahthlen a inring a, nungdama amah ngeiin Isua lo kal Hmuh a inrin chuan Isua lo kal hma a sakawlh a sawi kha a dam lai a mi tih a chiang lutuk. Hei, hetah pawh hian a la sawi leh a lehlamah khan keini nunga lo la awm renga te hi boruakah Lalpa hmuak turin ama rualin kan chho ang a tih awmzia hi keini nunga lo la awm reng a tih hian Paula hian Isua lo kal hunah nungin a lo la awm dawn tih a inhria a, a rin danin a sawi a. Nungin amah ngei khan hmuh a inrin avangin Isua lo kal hma ti tiau tu tenawm sakawlh kha ama nung a dam laia Isua hmuh a inrin chuan nunga a awm laia sakawlh tih hi a chiang lutuk. Tam tak hi chuan hlauh neih hi nuam kan ti laklawh tawh tlat. Kan hlauh hian, sakawlh kan hlauh hian tifuh riau hian kan inhria. A mak tak tak a nia aw, a kan han hlauh dan em em. Ngaw ro thil pakhat kan chhiar ange. Johana lehkha thawn pahnihna bung khat chang kuah khan tu pawh Krista zirtirna awm reng lova kal pel chuan Pathian a nei lo ve. Chu mi zirtirna awm reng erawh chuan chu mi ngei chuan Pa leh Fapa thlarau a nei kawp. Uanautu Pathian zirtirna awm reng lo tih chu hlauh tur lo insai sawi thaih kual vel UID tih te, a chhiarpui tih te, eng eng emaw ration card thleng pawn kan han hlau kual vel. Hetiang zirtirna hi Krista zirtirna an ni lova, Pathian thlarau an nei lo. An ti tawp mai se. Turu tak khi nia. A heng zirtirna hian kan tle ta hum hum a, enteu sawi tur ka ngah ang reng khawp mai chu ti laiah chuan Timothe nena lehkha thawnah khan Paula'n Bungli-ah nang erawh chu engkimah fimkhur la tih hma chiah khan ti hian a inziak a. Thutak an ngaih peih loh hun a lo thleng a, an beng a zat avangin zirtirtute an duh dan danin an mahniin an inkhawm ang a ti. Min zirtirtu leh kan thusawi ngaihthlak duh zawng te kan duh zawng chauh kan pan dawn. Pathian thutak chu kan ngai thei dawn lo, a sawi lawk vek. Nang erawh chu engkimah rawn fimkhur rawh. Nunna lal lukhum ka tan dahin a awm ta i tih theihna turin Pathian chauh rawn tan rawh a ti alawm. Paula hian a thih dawn a zia nia tumah hlau a nei lo. Ngun taka ngaihtuah ngaiin ka hria unau tawh kan ram hi. Thil reng reng hi sakawlh kan ti zel. Kan ramah chuan sakawlh a indaih lo ber. Khawvel internet thlungtu kha zaruk sawmruk paruk ti. Mi in an changkan phah nia hmanah tawh internet kan ram tunah lo thleng thar ve kawlh viau zel. Chutiang angin lo ngai suh. Chuvangin, vawiinah hian kan sawi duh lai taka chu hei hi a ni. Lal Isuan hlo tur dik taka sawi chu Pathian cho a nia, ama choin Gehenna min paih thei a, ama chu ṭih ula, zah ula, tuman an chhuh lovang cheu, sakawlh hi lo hlau suh, heng te hi, ah, kei chu e, kan gas bur a bo ang tih pawh ka hlau zawk. Gas bur ru thiam te in awm tawh a, a buaithlak a nih hi, mi hman lai te in ru tawh a ni. Chung te chu a ni. Kan ram hi min kan hnar a kaitu a Kohhran a kan inhmang reng chung hian politics, politician te ina min thunun lutuk tih inngaihtuah hun zawk. Chuai chuan a khang zawng zawng te kha thuma hruai ang reng deuhin kan han sawi duh a le thlamuan thlak deuhin thuma hruai Kan zo a ni a. A rei dawn lo a ni. Ka sawi rei dawn lo a ni. Pa pakhat chuanin Dampangah hian darkar khat bak hi ngun takin mi thusawi kan ngaithla peih lo tih thu darkar hnih sawi an ti. Ka sawi rei dawn lo, point li lekin Lal Isua lo kal leh nge ngei dawn tih engtin nge kan hriat thei ang, engtia in thlamuan tur nge tih kan hriat theih nan point khatah chuan Isua lo kal leh nge ngei dawn tih kan hriat theihna tur chu zawlnei ten an sawi. Hei, kan en chhuak ve vek a zawlnei tu tu nge sawi tih hi. Isaia, Jeremia, Joela, Obadia, Zephania, Zakaria leh Malakia ten an sawi vek. Mahse an hun laiin Isua hi a lo la piang lo, Marin la hring lo a. Chuvangin Isua lo kal leh dawn tih tawngkam hmang loin Lalpa ni tiin an sawi. An sawi rapthlak hlawm lutuk a, thalai zawng zawng te ka warning duh cheu Pathian hmingin. An sawi rapthlak asin, heng zawl nei ten an lo kal dan tur chu thinurna lo thleng tur angin an sawi vek. Isaia chuan mi chak te pawh khur ro ti. Pathian thinurna rapthlak lutuk chu lo thleng dawn a, mi chak te an chiau vawng vawng dawn a tia. Zawl nei Zakaria ve thung chuan Pathian kha a lo chhuk ang a, tichuan Olive tlang a rap anga a phel phawk dawn a ti. Chu a phel phawk ah chuan Uzia lal laia mi tlan ngaihna hre lo a lir nghing lai an tlan ang khan an tlan dawn, bihrukna an zawng dawn a ti. A thupuan in a sawi dan phei chuan hmangaih Johana hmuh dan chuan Isua Krista chu maw sakawr var chunga rawn chuang dawn in do tur angin a hriat tir a, Pathianin Isua thirtiang nena rorel dan tur thinrimna a rawn ken dan tur hi a ka atangin khandai a phawi anga Sakawr var chungah chuang anga a kawr chu thisen a chiah, chu thisen a chiah kawr chu ha a, thinrimna nen a mit chu mei alh ang a ni a ti. Lehkhabu a ak a, ipte puiah. Chu lehkhabu ah chuan enge inziak tuman an hre lo an ti deuh kher a, tumah hrilh duh lo. Kan la hre dawn a niang. A lo chhuk ta a, indona buatsaih turin a lo kal a, vantirhkoh sang tam takin sakawr chunga chuangin an zui a, khandaih an ka atangin an phawi a, an tih chu mawle. Ni ah khian vantirhkoh pakhat chu ding a, a tlang au a, Aw lei chunga sava zawng zawng te u, Ramsa zawng zawng te u lo kal u la, Pathian thinurna ruai hi rawn ṭheh rawh u, mi chak te, lal te, mi lian sa te hi rawn ei rawh u, a ti dawn a ti. Huanau te i inpeih tawh em tih hi lo ngaihtuah rawh. Kei chu kan ramin a heti taka hlauh tura buaipui hma hian hlauhawm ka chungah lo thleng tawh. Thi mai theihna dinhmunah ka ding tih ka inhria a, Pathian tawk tur hian ka inpeih reng tawh zawk a ni. Chuami dinhmun atang chuan eng thil pawh lo thleng se hlauhawm lo tawh a, Lalpa tawk tura kan inpeih hi a hun ber zawk. Khawvel hi thalai mil hian a kal a ni ber mai a, company zawng zawng hian thalai an focus. Bike mawng er te hi ngatinge an siam? Heng ka pu te chuanna tur hi ni lo, mahni ka bike maw hmuh te a er asin, a seat mawng hi a khalhtu tukhum a mu tih mai tur hi nia. Thalai ten an duh dawn chuan an siam mai. In pheikhawk er tui chhip sang lutuk te kha aw in duan rin vangin an siam a, khawvel hi thalai milin thalai veng thawngin a awm a, Isuan ro a rel hunah chuan thalai milin a rel dawn lo, a duh danin a rel dawn lo, um zui ro ngaihtuah chian a ngai a nia, Lal Isua hian min veng thawng dawn lo. Huaisen takin ro a rel dawn. Le pahnihna vantirhkoh ten an sawi. Le ti hian ka sawi duh a, ka lung a leng lutuk a, tunnai chhoh ah phei chuan he thu hi ka chhiar a ka mittui a tla. Lal Isua ka khawvel a awm lai khan thil mak tam tak a ti a, mahse kraws an kheng bet leh daih. A zirtirten an tlan bosan a, Isuan zui reng ngam lova an hlau ve a ni. Mahse Isua that zia chu ama phatsan a tlan darh santute kha a rawn khawm leh zar zar a, tho leh taksa khan bang pawhin a dang zo lo. Hlim em em leh thlamuang em em a an awm lai khan Olivet tlangah Jerusalem daia hruaia Isuan vana chhohsan leh ta chu chu lawm lunglen thlak chu. A chho riai riai a, tichuan sang takah vanah khian a ral chho ta. Zirtirte tan awm ngaihna a awm tawh lo, a chhan chu Isua kheng bettu Rom an la sawrkar reng. Isua hnawltute nena Isua Lalani thu sawi a ngai dawn a, tunge chutiang ang chakna chu nei ta? Unaute aw hetiang ang em em an hmalam thim hi kan ngaihtuah thin a, eng ang thim nge mawn hmabak le tih hi ka rilru ah chuan awm ringtute hian rawm thim an hmabak a, Nero a rorelna te, Domitian a rorelna te, rawm rorelna rapthlak lutuk kha an sut a ngai dawn a, aw ringtute tan hian tih vak ngaihna a awm lovang. Chuvang chuan ringtute chu an thla phang a, zirtirte kal dar an tum ta lo. Isua chhohna an en tlawk tlawk mai a. Isua ral hnuah vantirhkoh pahnih an lo chhuk a. Isua kaithotute khan nih ka ring deuh a, mi em khalh thei kawr an ha a. Kha mite khan maw zirtirte an rawn thlamuan ta, Aw zirtirte u, Galili mite u, enga nge chunglam en a in din reng? He Isua tuna vana chho in hmuh hi amah nge lo kal leh dawn a ti. Uanautu vantirhkote thil sawi hian ka hnuk an ti ula. Zirtirte hi Mizo te chu ni se, Lalpa, Hetianga Isua lo kal leh ringawt a inhnem hi kan tlin lo. Engemaw deuh thlarau mak chan kan duh kan tih tlat ka ring a. Vantirhkote hian eng thlarau mak man pe lova, mi chan lo mak beisei turin an ti lova, engtia maw tak Pathian biak dan an zirtir chuang lova, mi chan aia chhah chan dan an zirtir lova, harsatna leh manganna karah pawh a lo kal leh dawn tih thlamuanpui turin an hrilh mai lo. Chu lo thil dang an hrilh lo. Pathumna lei a tirh koh ten an sawi. Petera sawi dan hi ka um zui hman thlawt lo. Petera khan maw muanga kan ngaih angin Lalpa chu muang lo. A lam kan hawi leh theih nan za ngai ni zawk. Lalpa ngaih chuan ni khat hi kum sang khat ang a nia, kum sang khat pawh ni khat ang a tia. Ti duh dan an tawrhna rapthlak lutuk kha ringtu ten an hrethiam lo a, Petera na hnem a. E Kan tawrhna hi e, Lalpa chuan rei a ti tawh lutuk a e. Lo kal a chak tawh lutuk a, in tawrhna avang khan ni khat in tawrh pawh i kum sang khat angin a ngai. Mahse a dawh theihna ve thungah chuan ti duh dah tute pawh hi chhandam an awm theih nan a nghah peih zawngah chuan kum sang khat pawh ni khat angin a nghak thei. Chutiang vang chuan Pathian hian zah ngai rih ti a sawi a. Mahse chu chu ka um zui hman lo a, ka sawi duh taka chu nichina Paula tawngkam kha a ni. Aw nautu Paula hian maw a thih dawnah hian thu a sawi a tumah a hlau lo tih ka hrilh duh cheu a. Lallungmuana hian a duh ber chu ka thih dawnah nunna lallukhum ka tan dahin a awm ta ka tih ve theih hi ka duh ber a. Chuvangin Paula thusawi dan a sawi ve ka duh, venthawn neih ka tum lo. Paula hian a kut lehlamin trophy a vuan ti hian nunna lallukhum ka tan dahin a awm ta, felna ka intihsiakna ka hlen ta a ti ngat a nia. Tunah pawh hlanin ka awm, kut lehlamin lehkha thawn a ziak a, lehlamin lawmman trophy a vuan a, tunge hlauh tawh ang? Dema te hi mi hausa fa an tia, an hlau lo khawp a. Deman tunlai khawvel a thlang a, Thessalonica min kalsan ti hmiah hmiah. Dema hi ni la tiang hian Bible ah i hming lang dawn se i duh nge? Unau to Paula hian engmah hlo a nei lo, kei Paula nang ni avanga Isua Krista mi tang hian chu chu ka sawi te a ti. Chu Paula chuan engmah hlauh nei lo a sawi chu Isua Krista lo kal leh dawn, chu chuan in thlamuan ula, thlamuanna dang khawvela lo zawng suh in buai palang a ti. Kan ram hian Lal Isua lo kal leh dawn tih thlamuan pui tum lova, tu tu te emaw eng eng emaw thil sawiah in thlamuan kan tum hi Paul an hre ta se a haw hle ang tih ka sawi duh a ni. Eng eng emaw lo thleng tur anga sawi vak vak te, tu te emaw tih thaih te, engtin tin emaw thlamuanna kawng zawnga Kohhran him lo riau anga chhuah te, Kohhran atanga hmun him dang zawn te hi Pathian hnathawh a ni lo. Pathian hnathawh dik tak chu mi aia chan mak te, mi aia chan chhah te lo tum lo la, tuar tur chu lo tuar la, Isua lo kal leh dawn tih hria la, lo inhnem tawp rawh. Chu chu Paula'n an sawi mai chu. Isua lo kal leh dawn a ni tih hria inhnem te chu e. Meipui ran an hal hlum a, an zai zel. Sakei bak nei an lo kal an pawhsawm tir a, an zai zel. A hal hlumtu ni rawh a lam a mang ang a, engatinge khu ngo khun zai zel. Aw nau duh tak te u, Thi mek te khan an hlau lo. Isua Krista hi an nung a, a lo kal leh dawn tin hria a, chhan chhuah duh loin tunah an tuar ngam a ni zawk. Chu thlamuanna mak tak chu Thlarau Thianghlim in pe ve che rawh se. Kan ram hian hei hi mamawh a ni. Lal Isua lo kal leh dawn avanga thlamuang taka Pathian avanga engkim a chhawn ngam hi aw kan ramin a mamawh ber a ni. An tawp berah chuan amah Isuan a sawi. Amah Isuan a sawi. A sawi dan chu maw amah ring lo hnenah sawi a, kan sawi hmasa phawt ange chu chu. An man tir khan an zawt an zawt a, Lal i ni em? Pathian fapa Krista i ni em? A chhang duh lo, puithiam pakhatin Pathian nung hming chhalin ka zawt a che, Krista chu i ni em? Ti ani chuan a chhang ta a ni. Pathian hming an zawh takah chuan ni e, nimahsela mihring fapa hi a ropuina nen Pathian ding lam atanga Chhum zinga lo kal ila hmu dawn a ti. Aw neu tu vawiin a awi lo mai la, a lo kal kan muhna kan la awi tho tho dawn tih a sawi a ni. Ring lo mai la, a lo kal kan muhna kan la ring tho tho dawn, awi lo hnena a sawi hi rapthlak tak a ni a. Mahse ka um zui duh lo a, thlamuanna lam ka sawi duh avangin chu lo pakhat a sawi leh hnen a sawi lehna chu a zirtir engkim kalsan te hnenah khan Johana bung 14 ah khan In tan hmun siamin ka kal dawn hi, tin in tan hmun ka han siam chuan ka lo kir leng a, ka hnenah ka lang cheu. Aw nauto Isua hian a sawi dan chuan sakawl pawh sawm turin min hnutchhiah tum lo va, a hnena hruai leh min tiam a ni zawk. Chu a thaw chuan lo inthlamuan rawh. He khawvelah hian a ngaihna hre lo taka vak vai turin min dah lo va, tal buai mai mai turin min dah lo va, amah ngeiin ka ngaihsak ang cheu. He Kohhran hi thisena ka tlan a ni a, ka ngaihthah thiang lo, sakawl pawh sawma ka phal lo, ka rawn ngaihsak ang cheu, ka rawn kal leh dawn. a ti a ni zawk. Chuvangin he thu hian lo inthlamuan ula hlau su. A thu thianghlim Lalpan mal min sawmsak rawh se. Amen.